Chibai ule, vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu, Pathian hmangaihna a invawng tha in tih kan ngaithla dawn a ni. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Juda bung khat chang 21 thu hi lo ngaithla ila. Chatuan nunna neihtirna khawp kan Lalpa Isua Krista khawngaihna chu nghak chungin Pathian hmangaihna ah chuan invawng tha rawh u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Thawhtanni kan lo thleng leh ta a, min hruaitu Lalpa hnenah lawmthu i sawi ang u. Chawlhkar tharah sawrkar pisa leh sumdawnna te mahni hna bilah kan tuan leh theuh dawn a. Kan nun kawng min hruaitu atan he thupui hi a pawimawh dawnin ka hria a. Keimah tan hlei hlei hian a pawimawh dawnin ka hria a. Chuvang chuan he chawlhkar kan nun kawng min kaihruaitu tur atanah pawh he thu hi kan hman a thain ka hria a ni. Kan chhiar tak ang khan Juda bung khat chang 21 ah hian chatuan nunna neihtirna khawp kan Lalpa Isu Krista khawngaihna chu nghak chungin Pathian hmangaihna ah chuan invawng tha rawh u min ti a. He thu hi ngun taka ngaihtuah zui tlak a niin ka hria a ni. Johana chuan amah in min hmangaih hmasak avangin kan hmangaih a ni a ti a. Lalpan keini misual, mitling lo, mifel lo leh mi chak lo tak tak te hi min hmangaih a. Hmangaih tlak loh te hi min hmangaih a, min buaipui a. Amah hmangaih let dan erawh kan hre lo hle a, a ngaihna kan hre lo tak zet a ni ti rawh u. Engtin nge Pathian hmangaihna ah chuan kan cham hlen reng ang? Engtin nge kan tih dawn? I ngaihtuah thiam em? Engtin nge kan tih dawn? A ngaihna i hria em? Zawhna pawimawh tak a niin ka hria. Pathian hmangaihna a invawng tha a, a hmangaih a awm reng tur chuan amah i hriatchian leh zual nan amah bel la, hnaih thar zel la, amah chu ring tlat la, i hun harsa lai berah pawh amah ah tlu lut tlat zel rawh. Tichuan a lo kuang kuah ang cheng a, i phurit te chu hrethiam takin a lo chhawk ang cheng a, a khawngaihna in a lo thlir reng dawn che a ni. Chiang lehzualin Pathian hmangaihna a invawn that dan a point te tein kawng nga vel lo tarlang hram ila. A pakhatna ah chuan Pathian hmangaihna a invawng tha tur chuan Krista ah awm rawh tih hi a ni. Krista a awm tih awmzia chu a thuin kan thinlung a luah reng kan rem ti anga A thu anga awm kan tum tur a ni a. Tin, kan duhna kan uil hi aman a thunun kan phal ang. Tichuan, keimahnia Pathian thu Logos-in min chenchilh a, min kaihhruai thei a, kan nun a hneh hian Krista-ah kan awm tihna a lo ni thin. Tukinah hian Pathian hmangaihna a invawng tha turin Krista-ah awm la. Lal Isua nen in inlaichinna tinghet zual zel turin Bible chhiar te, tawngtai te, inkhawm te thlahthlam lovin a thu lo awih hram hram zel ang che. A pahnihnaah chuan Pathian hmangaihna a invawng tha tur chuan i thinlunga i ngaihtuah fo, i lawm lohna atangin i lawmna zawk ngaihtuah nawn fo rawh. I lawm lohna chhuahsanin i lawmna tur zawk thlir la chu lam chu hawi thin ang che. Pathian hmangaihna i hlimpui a, i chakna siam thar zel turin i chunga Lalpa thatna leh a malsawmna i dawn tawh te chu chhiar la, i neih loh leh i awh lam ringawt ni lovin i neih tawh zawk Pathian malsawmna i chan tawh te chu thlir la, lawmthu sawi fo thin ang che. I thinrimna leh lungawi lohna pindan i pik tak atangin lo harh la, van lam thlir la, chung lam hawi la, Lalpa thatna hmuh tum tlat rawh. Chu chu a pawimawh a ni. A pathumnaah chuan Pathian hmangaihna a invawng tha reng tur chuan i than zelna tur thlir rawh tih hi a pawimawh em em bawk a ni. Tumah hi mi tha famkim kan awm lo va, sim ngai nei, tih tur hmabak nei, tih loh tur nei vek kan ni a. I nun inbih ngam la, enge tlak chham i nei a, chak lohna enge i neih inhre hmasa rawh. Tichuan mi tha lehzual nih chakna i lo nei ang a. Tun aia mi tha zawk nih hi ka van chak em tiin puitlinna kawng zawh turin i rilru i siam thei ang. Chu chuan Pathian hmangaihna ah hian a chamtir veng veng dawn che a ni. A palina chuan a malsawmna i dawnah lungawi zir rawh. Pathian hmangaihna a invawng tha tur hian a malsawmna kan dawn chunga lungawi kan zir a pawimawh em em a ni. Hausak tum hi a hahthlak a ni aw. Nitin kan ei khawp kan dil a, mahse kan thinlung hian a dil hi a duh khawp leh chuang si lo va, a dil bak ngaihtuah hian na takin khawvel thilah a nawr a, duhamna kawngah tlan vak a awl lutuk a ni. Chuvangin a malsawmna i dawnah lungawi tum la. Duhamna rilru i put loh phawt chuan i re theih lai pawhin midang tan malsawmna nih tumin i thil neih te i sem i sem mai ang. Chuvangin Pathian hmangaihna invawng tha tur hian a malsawmna kan dawna lungawi zir hi a pawimawh em em a ni. Zir a nih angin i thei nghal vek lo mai thei, mahse hmasawn turin chu chu i zir a ngai a ni. A panganah chuan Pathian hmangaihna a invawng tha tur hian ngaihdamna sem chhuak rawh. Mi ngaihdam dil fo sia midang ngaihdam theih miah loh hi a fel lo em em a. I rilru hliamtu emaw, huat deuh emaw, ei loh deuh i nei em? Chu thinlung chu Pathian atanga chhuak a ni lova, Setana hnathawh, Diabola lawm zawng tak a ni a. Chu chu i thinlungah i kawl reng chuan chu chuan i ngaihtuahna i attitude thlengin a ti chhe vek thei a ni. Chutiang thil chuan i nun leh i kawng a ti hnawk thin a. Chuvang chuan khawngaihna thinlung puin mite ngaihdam zirin mite ngaihdam ching zui zel ang che. Tichuan Pathian hmangaihna ah i invawng tha dawn a ni. A parukna leh a tawp berah chuan Pathian hmangaihna a invawng tha tur chuan Krista taksa kuhran belh tlat hi a pawimawh bawk a ni. Eizawnna in a zir loh avang te, kan hna in a demand avanga duty ngai, kohhrana tel regular ve thei lo, inkhawm hlei thei lo te hi kan tam ve ta hle mai a. Kan work culture inthlak thleng hianin inthlak danglam nasa hian chung chu a rawn hring chhuak a. Amaherawh chu Pathian chu Jerusalem-ah kher lo pawh, he tlangah kher lo pawh chibai an buk hun a thleng dawn ta tih a Samari hmeichhe hnena Lal Isuan a sawi ang khan kan awmna hmun apiangah Lalpa hi chibai kan bukin kan be thei a. Chutih mek lai chuan Kohhrana tel regular thei lo i nih pawhin i theih ang tawka taimak chhuahin Kohhran hi bel la. Lalpa mite rualin amah fakin chibai buk thin ang che. Mi tam tak chuan mahnia Pathian faka zai te hi kan peih lo va, a huho a kan han zai ho te hian boruak a lo siam a, kan in ailum tawn thin a. Chutiang chuan kan chak lohnaah te kan inti chak tawn thin a. Thil pek pek ngai lo leh khawnte sep pumpelh nana kohhran chhuahsan te hi tunlaiah an tam ta hle mai a. Mi tam tak chuan kohhran pawna ringtu nih te hi an chak a, zalen an chak thin a ni. Amaherawh chu heng ho hian kal an kal a, zu te an in a, thil tha lo te an ti a, an inthiam chawpna turin Eng eng emaw hi an sawi leh fo thin a ni. Mi chu mi dang an ni a kan sawi lo. Nang erawh chu Kohhran bel la, Kohhranah in engage tlat ang che. Kohhrana i bei ngheh phawt chuan Krista taksa ata hi sualin a pawt then lovang che nga, Pathian hmangaihnaah hian him takin i invawng tha thei dawn a ni. Kohhran pa Augustine-a khan Pathian hian Keimah chauh hi min hmangaih ta em ni le tih mai tur hian min hmangaih theuh a ni a lo ti a. A mak ngawt a ni. Mi fel a hmangaih, mi fel te a hmangaihna a sang bik lo va, mi sual te min hmangaihna pawh a nep bik chuang hek lo. Mi zawng zawng ang khat vekin min hmangaih a, hei hi a mak lutuk a, mihring chuan kan thei lo. Duhsak bik tlema engemaw rilru. Hleih nei deuh hi a awm duh em em mai a ni. Mahse Pathian thinlungah chuan chutiang a awm lo. Mi fel ber leh mi sual ber a hmangaihna hi a inzat chiah a, mi zawng zawng ang khat vekin min hmangaih a. Chutiang taka min hmangaihtu hmangaihna hi haider emaw, ngaihnep emaw, ngaihsak loh phal chi a ni lo va. Chu hmangaihna mak tak mai chu pawm la. Hmangaih let ve hi thlang hram hram ang che, lo hnawl hauh suh ang che. Tichuan, Pathian hmangaihna invawn that theihna turin khang kan sawi tak te kha a mal te te a nunpui lo zir la, Lalpan a hruai zel dawn che a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu, vawiin thawh tan ni lo thlengah hian, Pathian hmangaihna a invawng tha in tiin i thuchah kan lo ngaithla ho leh ta a. Vawiinah hian chu i hmangaihna a cham veng veng a, i hmangaih a awm ring chu kan chak a ni, Lalpa. Chutiang anga i hmangaihna a kan invawn that reng theihna turin he thuchah hi tihdan, nundan, Min thiam tirtu a nih theih nan kan zatan malsawm leh ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.